Thlarau Thianghlim hian i nunah hian thu a sawi khan lutuk. Person a nih kha duh a nei, hriatna a nei, phurna a nei, chak zawng a nei, sawi duh a nei. Pe ve la, be ve la, i be khan lutuk alawm. Unaute u, hei zaninah Pathian khawngaihna avangin hun hnuhnung tawh tak maiah hun kan neih tam tawh loh avangin a hunah pawh hun loah pawh tiin Tirhkoh Paula chuan chanchin tha sawi turin a ti a. Tunah pawh hian TV-a lo thlirtu zawng zawng te leh lo ngaithlatu zawng zawng ten Chanchin tha hi a hun leh hun lo awm chuang lo a, a remchan dan anga sawi zel turin Paula'n min ti avangin tun tumah media hmangin chanchin tha thehdarh ka rawn tum a. Ngun taka min lo ngaihthlak sak a, Bible nen a inmilem, Bible zirtirna nen a inmilem ti a min lo zirchian sak a. Min lo belh chian sak a, tawngtaina nena min lo ngaihthlak sak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin ka sawm chauh a. Ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna ropui tak mai taksa rilru thlarau in chan theih nan kan Lalpa Isua hmingin mal ka sawm a che u. Kan thupui atana ka rawn thlan chhuah chu Pathian thuah awm reng rawh u tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian thua awm reng theih dan. Kan inngahna tur atana ka chang thlan chu Chanchin Tha Zuana bung 15 changli atanga changa zo thleng hian kan chhiar hmasa dawn a ni. Chanchin Tha Johana bung 15 tang bung 15 changli atanga chhiar ang. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang. Peng chu grep hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahnia in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grep hrui tak chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Galatia khua mi ni mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bunga chang 16 thu chhiar leh ang. Galatia bunga chang 16 Chutichuan hei hi ka ti a ni, Thlarauah awm rawh u, tichuan tisa chakna chu in zawm dawn lo nia. A thu thianghlim kan han chhiar te, ngaithlatu zawng zawng Lalpan a tharin malsawm theuh cheu rawh se. Le, kan thupui hi Pathian thua awm reng theih dan tih a ni dawn a. Kan phak ang tawkin kan chhui ang a, famkim vekin mi pakhat hian Pathian thu hi a sawi thei lo va, kan hriat ang tawk leh Pathiana min pek ang tawk zaninah hian kan sawi dawn a ni. Thuthlung hlui atangin kan chhui ang a, tichuan thuthlung tharah kan pakai leh dawn a ni. Thuthlung hluiah Pathian awmna, Pathian awm reng thinna, Pathianin a fate a rawn biakna thin te kan chhui hmasa ang a, tichuan thuthlung tharah eng angin nge thuthlung thar hunah Pathian kan hnenah a awm tih kan zir leh dawn a ni. Pakhatna atan chuan thuthlung hluiah Pathian chu A mite a rawn biakna hmasa ber chu Bible-a kan hmuh angin khawiah nge kan hmuh tih chuan Eden ah khan a ni. Eden ah khan Pathianin a mihring hmasa ber te chu siam te chu a rawn be thin a. Adama leh Evi chu Eden ah a dah a. Tichuan, Pathian chuan Eden, Eden tih hian sawi fiah hmasa ila, Eden tih chu hmun, Pathian van tukverh a rawn hawnna hmun. Chumi awmzia chu Pathianin a fate a rawn biakna hmun pawh kan ti thei ang. Chuvangin a mihring siam hmasak ber chu Eden-ah a rawn dah a. Chumi awmzia chu Pathian nena a biak theihna hmun, Pathian nena thua an awm reng theihna hmun, Pathian nena an len dun reng theihna hmun tur tihna a ni. Helai hi a tlemin han pawtsaih lawk ila, vawiinah chhungkaw tin, mimal tin khawiah nge i awm? Eden-ah nge i awm a, Eden pawnah nge i awm a tih kha kan zawt duh che a. Eden-a i awm loh chuan Pathian thuah i awm lo tihna a ni ang a. Eden chhunga i awm chuan Pathian nen inleng dun dawn. Eden pawnah chuan Pathianin mi a biak ngai loh avangin Eden chhungah chauh Pathianin thuthlung hluiah a mihring hmasa te chu a be thin angin vawiinah pawh chhungkaw din turin chhungkua chu Eden-ah a awm a tul a ni. Chhungkaw pa ber pawh Eden-ah a awm a tul a, chhungkaw nu ber pawh Eden-ah a tul a, chhungkua-ah fate pawh Eden-ah an chen a tul a ni. Eden pawnah reng reng chuan Hlimna a awm lo va, lawmna a awm lo va, lungngaihna, thlabarna, manganna, chungpitna in a khat a ni. Chuvangin Eden-ah khan Pathian a cheng thin a, Pathian a awm reng a, Adama leh Evi chu Pathianin a rawn be thin a ni tih Genesis bung hnih chang 15 ah kan hmu a ni. Chuvangin vawinia Pathian chenna hmun, Pathian awmna hmun, Pathian nena lendunna hmun pakhatna chu Eden a ni. Eden an awm chhung zawng kha chuan Adama leh Evi te nen Pathian awn hria, Pathian thuah an awm reng a, Pathian nen an leng dun thin a ni. A pahnihna atan chuan Pathian a rawn inpuanna leh Pathian aw an hriatna hmun pahnihna chu maicham-ah a ni. Genesis bungriat chang 21 ah te Nova chuan maicham a siam thu kan hmu a, chutah chuan Pathian a rawn kal a, Pathianin a rawn bia. Tuilet zawh veleh Noa'n maicham a siam, tichuan Pathianin a rawn bia a nih kha. Chutiang chiah chuanin Genesis bung 12 chang sarih chang riat kan en chuan Abrahama'n maicham a siam leh a, chu a maicham siamah chuan Pathian a rawn bia a, Pathian nen an inhmu a, Pathian thuah a awm a ni. Levitika bungruk chang 13 ah Levi chi te, puithiam chi te, maichama mei chu a mit tur a ni lo va, a nung reng tur a ni a ti a, he maichamah hian Pathian a rawn in puang thin a, Pathian a rawn inlar thin a, Pathianin a fate a rawn biak thin avangin maicham mei te mit lo a, maicham a siamna thin te Pathian nena an awm reng theihna, Pathian thua an awm reng theihna hmun te a nih vang kan ti thei bawk a ni. A pathumna tan chuan thuthlung bawmah Pathian nin thuthlung bawm hmangin a fate rawn bia a, a aw an hre thin a ni. He thuthlung bawm hi Pathianin a siamtu atana Bible-a kan hmuh angin a siam tura tih chu Mosia hnenah a hrilh a. Mosia khan Exodus bung 25 chang khat atanga chang kua te, Exodus bung 37 chang 70 ah te, Hebrai bung kua chang li ah te thuthlung bawm thu kan hmu a. Samuela lehkhabu pahnihna bungruk chang 12 13 ah te, Joshua bungruk chang ruk ah te, chang ruk chang riat ah te kan hmu thei bawk a ni. He thuthlung bawm hi Israel faten an ngai pawimawh em em a, a chhan chu thuthlung bawm chhungah hian Arona tiang thusawm pek leh mana dawhna thleng a awm a. Tichuan he thuthlung bawm hi an dahna an kalna apiangah an zawn thin a. Chuvangin he thuthlung bawm hi a awm lohna hmun tura a awm phei chuan mi tam takin an thih phah thin a. Philistia te, Pathian ring lo mite leh Israel fate ni lo ten an lakin a awmna piangah anchhia a keng tel thin a ni. A chhan chu Pathian chenna hmun, Pathian rawn inpuanna hmun a nih vang a ni. Chuvangin Israel faten he thuthlung bawm hi an ngai pawimawh a, kan hmu ang Joshua chuan ral a do dawn a, Jericho a beih dawn khan Pathianin Joshua hnena sawi chu thuthlung bawm chu puithiamten an zawn ang a, a hmaah in kal ang a, vawi sarih Jericho kulh in hel hnuah in au ang a tichuanin a chim mai dawn a ni, a ti. Chuvangin thuthlung bawmah khan Pathian a cheng a, Pathianin thuthlung bawm hmangin anmahni a rawn be thin a ni tih kan hmu thei a ni. Chutiang bawkin Samuela pahnihna bungruk chang 13 ah Obed-Edoma ina thuthlung bawm chu Davida'n a va lak tir a, a chhan chu thla thum lek Edoma ina a awm lai hian malsawmna a dawng a. Chuvang chuan Davida chuan chu chu a hriat avangin thuthlung bawmah hian Pathian nen inbiakna a awm a ni. Pathian a lawm a ni. Pathian hi he thuthlung bawm hmang hian min be thin. Pathian kan zingah a awm, Pathian kan hnenah a cheng a ni tih Pathian thuan kan awm reng a ni tih an hriat theihna turin, Pathianin min awmpui reng a ni tih an hriat theihna turin thuthlung bawm hi Davida hian a ngai pawimawh a. Chuvangin kan hlasak thirah pawh thuthlung bawmin Jerusalem a luh ni khan Davida chu nasa takin a lam a ni. A nupui pawn a zahpui hial a ni tih Bible-ah kan hmu thei a ni. Le, chutiang zelin thuthlung hluiah chuan Pathian Thu, Pathian awmna hmun, Pathian chenna hmun palina chu khawilai nge kan tih chuan biakbukah a ni. Pathian chenna biakbuk. Hei hi Pathianin Mosia hnenah a hrilh a, Mosi, tabernacle, Pathian chenna biakbuk min saksak tur a ni. Chumi satu atana Bezalel-a, Juda hnam mi Uria fapa te, Oholiba dan hnam a mi Ahisamaf, Ahisamak fapa te ka thlang tawh a ni, tiin Pathianin amah a rawn biakna tur hmun, a rawn chenpuina hmun tur chenna biakbuk sa turin a ti a ni. Tichuan, hemi hi an siam a, tichuan he thlaler, he biakbuk chhunga a chhungril ber, hmun thianghlim ber an tih chuan michina kan sawi tak thuthlung bawm kha an dah a ni. Tichuan chutah chuanin an awmna hmun apiangah Israel te chuanin he thuthlung bawm, he Pathian chenna biakbuk hi an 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 sa thin a. Chutah chuan Pathian chenna biakbukah chuan Pathianin Mosia chu a rawn be thin a ni. Exodus bung 33 chang 11 kan en chuan, Tin, miin a thian a bia ang maiin Lalpa chuan Mosia chu in hmachhawnin a rawn bia kan ti a tih kan hmu thei a ni. Chuvangin Mosia chuan Pathian nena an len dunna hmun, Pathian aw a hriatna hmun, Pathian thu a dawnna hmun, Pathian nena an inbiak an chen dunna hmun chu hmun thianghlim ber Pathian chenna biakbukah tih kan hmu leh a ni. Chuvangin hei hi a pawimawh hle mai a, sawi tur tam tak pawh a awm thei ang a, zaninah erawh chuan, tun tumah erawh chuan khati khan. Tichuan he Pathian chenna biakbuk hi a pawimawhna chu Pathian a rawn biak dawn reh reh chuanin zanah chhum ding, chhunah mei alh dingin Pathian chenna biakbuk chungah Pathian chu a rawn kal thin a, chu chuan a chetsawn hma lo chuan hmun an khuar thin a, riah hmun khatah khan an siam thin a ni. Chhumte a kalsawn ve leh anni pawh an insawn leh thin a. Chutiang chuan Pathianin Israel fate chu Mosia hmangin a rawn bia a, aw an hre thin a, Pathian thu a awm reng dan tur a rawn hrilh thin a ni tih kan hmu thei a ni. A dawt leh pangana ah chuan Pathian chu temple-ah a cheng a ni. Temple tih hi tunlai Mizo tawng chuan biakinn kan ti thei awm e. He temple hi Davida khan sak a tum a, amaherawh chu Pathianin Davida chu temple sak hi a phal loh avangin Salomona i fapa hunah sak a ni ang a ti a. Salomona a lal kum lina thla hnih thla ah Temple hi a sak tan a. Israel fate Bible a min hrilh dan chuanin Israel fate Aigupta sal an chhuah kum 180 na ah Temple hi an sa tan a ni. Kum 20 dawn lai mai Solomona hian a in leh Temple sak hi a rual a. A in sakna hian kum 13 lai a hmang a, chuan a Temple nen chuanin kum 20 dawn lai a sa tih kan hmu thei a ni. Chutah chuanin engvange he temple hi a pawimawh kan tih chuan Pathianin he temple ah hian ka rawn kal anga, he biakinn ah he temple ah hian ka rawn cheng anga, ka mi Israel te chu ka rawn be thin dawn a ni a ti a. Tichuan Solomona chuan temple a sak zawh chuan Pathian hnenah a hlan a, a tawngtaina Bible ah kan hmu a, Lalte pakhatna ah te bungruk bung Lalte pakhatna bungruk bung sarih bungriat bungkua te Chronicle pahnihna bung sarih chang 11 atanga 14 thuah pawh kan hmu a, hei chu kan chhiar nghe nghe nge helaia temple Salomonana a hlana a tawngtai dan hi a pawimawh em avangin kan hriat chian leh zual ka duh si a, hetian a tawngtai a ni. Chutiang chuan Solomona chuan Lalpa in leh Lal in chu a puitlin ta a. Solomona chuan a rilrua a tum ang takin Lalpa in leh ama in chu tluang takin a puitlin ta a. Tin, zanah Solomona hnenah Lalpa a rawn inlar a, a hnenah, I tawngtai chu ka lo hria a, he hmun hi ka tana inthawina inah ka ruat tawh e, van te khara ruah te a sur lo emaw, khaukhuap te ka tirh a, ṭam te Ram te a tih chhiat emaw, ka mite zingah hri ka lentir emaw pawhin ka hming pua ka mite chuan inngaitlawm a, an tawngtai a, min zawn a, min zawn a, an awmdan sual te an hawichhan chuan van atangin ka lo ngaithlang a, an sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang, a ti a ni. Helaiah hianin Salomona'n temple a sak zawh hnuah Pathian hnenah a hlan a, Aw Lalpa, ka Pathian, tiin, he hmun hi i chenna hmun atana ka rawn hlan e. I biakinn thianghlim hi i mi Israel hote nangmah rawn biakna hmun atan ka rawn hlan e tia Lalpa hnenah a tawngtai khan Pathian chuan a rawn bia a. Ka hmingpua ka mite chu inngaitlawma an tawngtai a, an awmdan sualte an sawi an hawisan chuan An rama hri te ka tih tawp sak anga, ṭam te ka tih tawp sap anga, an harsatna leh an manganna zawng zawng laka ta chu ka chhan chhuak leh dawn a ni. Chuvangin he temple a lo lut a, ka hma rawn tawngtai a, rawn inngaitlawm apiang te chuan an ram ka ti dam ang, an chhungkua ka ti dam ang, an hnam ka ti dam anga, an hnenah ka cheng dawn, an hnenah ka awm dawn a ni tiin temple a hlan niin Lalpa Solomona hnenah a rawn inlar a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu a tlangpui thua thuthlung hluia Pathian chenna hmun te, Pathian thua Israel fate an awm reng theihna tura Lalpan Israel fate a rawn biak dan leh amah nena an len dun dan tlangpui chi nga te a ni a. Thuthlung tharah erawh chuan Pathian chenna hmun Chu khawiah nge kan tih chuan he keimahni mihringah Pathian chu a rawn cheng a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Thuthlung tharah chuan he kan rilru, kan taksa, kan thlarau kan tih, rilru leh taksa vaivuta siam chhungah Pathianin thlarau a dah a, chu thlarauah chuanin Chu thlarau chu Pathianin a Fapa Isua Krista thihna hneh tho leh nunna kaltlangin a faah min vuah leh a. Tichuan Pathian chu kan hnenah, kan chhungah, kan chhunga thlarauah ama faah min vuah leh atangin Pathian chenna hmun thianghlim kan lo ni ta a ni. Efesi bung hnih chang 22 kan en chuan nangni pawh amahah chuan thlaraua Pathian awmna tura remkhawm in ni a ti a. Chu chu engvai nge thuthlung tharah chuan Pathianin mihringah chenna hmun a rawn buatsaih kan tih chuan thuthlung tharah chuan Edena te, Maichama te, thuthlung bawma te tichuan Pathian chenna biakbukah te, temple ah te hmangin Pathianin a be thin a. Amaherawhchu pawn lam atangin a rawn bia, pawn lam atangin a awn hre thin a. Amah an awm reng theih loh avangin thuthlung tharah chuan Pathian thu anga. kan awm reng theih, a thu anga kan awm reng theihna turin amah zawk chu i chhungah, ka chhungah hianin a rawn awm ta a ni. Hallelujah! Kan Pathian ropui ber rawh se. Chuvangin unau, tunah khan Lali chuan engtin nge a sawi? Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahniah ka awm reng ang a ti. Isua hi kawng leh thutak leh nunna chu a ni a, keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng lo ang ti a, Pathian thu a awm reng theih dan chu Isua neih hi ni a. Isua i neih chuanin Pathian thuin i awm reng thei dawn tihna a ni. Chu chu engtin nge Isua chu kan neih kan tih chuan nangmah leh keimah thlarauah Isua nun kan ṭawm a, i thlarau awm, i thla, i chhunga awm thlarau leh ka chhunga awm thlarau hian Isua nun a ṭawm ve ve a. Chuvangin Tirhkoh Paula'n Galatia bung hnih chang 20 ah, Tuna ka nung hi kei ka ni lo ve, keimah Krista Isua chu a lo nung a ni, a ti. Kolosa bung thum chang kua chang sawmah, chang sawmah mihring thar chuan in inthuam tawh si a, a ti a. Tunah khan unau, nangmah khan mihring thar Isua nun neitu i ni. Engin maw Isua nun a ṭawm kan tih chuan i thlarau khan Isua nun a ṭawm a. Pathian chenna hmun khawiah maw Pathian chu chen rilru leh taksa vaivuta siamah chuan Pathian chu a cheng a ni. Hallelujah! Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Chuvangin Isua neitu i ni a, Pathian fa dik tak i nih chuan Pathian chenna hmun i ni tawh. Kan hla siamtuin kan Kristian hla bupuiah nangmah thil ropui te an sawi, Zion kan Pathian khawpui a thu phelh tawk ngai lo khan a siam che ama chen nan a ti a. Chuvangin vawinia Pathianin ama chenna tan engtik lai pawh darkar 24 A aw i hriat a, a thu a ngaihawm theihna turin amah in a rawn chenchilh tawh che a ni. Korin pahnihna bungruk chang 60 17 kan chhiar chuan Tirhkoh Paula'n he thu hi fiah tak hian min hrilh a ni. I lo chhiar leh ila a fiah kan thu a fiah zawk theihna turin Korin pahnihna bungruk chang Bungruk chang 60 atang hian milemte leh Pathian biakinn pawhin enge inremna an neih? Keini zawng Pathian nung biakinn kan ni si a, Pathianin anmahniah ka awm anga, anmahniah ka leng bawk ang. Tin, an Pathian ka ni anga, anni pawh ka mite an ni ang. A ti ang khan, Chuvangin an zinga ta lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti. Chutichuan ka lawm ang che u a, in tan pa ka nia, nangni pawh ka tan fanu fapa te in ni ang, Lalpa engkim ti theia chuan a ti a ni. Chuvangin helai thuah hian fiah takin min hrilh chu, keini chu Pathian chenna hmun, Korin pakhatna bung thum chang 60 bung Korin pakhatna bung thum chang 60 70 ah nangni zawng Pathian nung biak in in ni sia Pathianin anmahni ah ka awm anga anmahni ah ka leng bawk ang Pathianin in ni leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo ven mi chuvai unaute u thuthlung thar ah chuan I taksa leh ka taksa hi Pathian chenna hmun, Pathian awm rengna hmun, darkar 24 i kalna hmun apiangah i mut pawn i hnenah a awm a, i thawh pawn i hnenah a awm a, inthiarna hmunah pawh a awm a, i zinna hmunah a awm a, i kalna hmun apiangah Pathian chu i hnenah cheng reng tawh, awm reng tawh a nih avangin engtik lai pawn i hnenah a awm a ni. Chuvangin he taksa hi Pathian temple, Pathian biakinn a ni. Church history-ah Kohhran tih hi ngai pawimawh khawp mai a, tuna kan lawina thin, kan va inkhawmna thin kuta sak biakinn sawh Pathian chenna hmun chu a ni teh meuh mai. Pathianin min rawn biakna hmun chu a ni teh meuh mai. Saw saw hmuh theih biakinn a ni a. Amaherawhchu e unau ka hrilh ang che. Saw hmuh theih biakinah chuan inkhawm inkhawm mah la, nangmahah khan Isua i nei lo chuan i inkhawm thlawn a ni. Chuvangin Pathian chenna tak tak chu nangmah kha a hmasa zawk a, chu chu invisible church, hmuh theih loh biakin an tih kha a ni a. Nangmah kha Pathianin a biakin atana a siam hmasa che. Thenkhat chuanin keimah hi Pathian biakin ka ni tih hre lovin biakinah chauh kuta sak biakinah Pathian an va be thin a. Sawlaiah chauh sawn Pathian a awm a maw an ti a, Pathian an va fak thin. A awm lo ka ti hauh lo. Amaherawhchu chu unau hmuh theih loh nei si lo chuan hmuh theih loh temple nangmah leh keimah ni hmasa lo a hmuh theih a Pathian va biak chu a be thlawn a ni. A be fuh tak tak ang maw? Ngaihtuah chiang rawh. I biakinn kha ropui viau pawh ni thei. In biakinn kha aircon nen nuam taka siam a up tha tak mai, tunlai tak mai biakinn pawh i nei a ni maithei. Amaherawh chu maw, nangmah Pathian betu tak tak, Pathian chenna tak tak nangmah ah khan i chian hmasak lo chuan i inkhawm tam pauh leh i bethlawn tam tihna a ni mai. Chuvang chuanin Pathian chenna hmun tak tak hmasa chu nangmah kha i ni tih Lal Isua hming ka hrilh che a ni. Engvangin nge keini chu kan thlarau in Isua nun a tlawm tlat alawm. Isua nun i tlawm tawh a, Isua neitu i ni tawh a, chuvangin Isua neitu i nih chuan Isua chenna hmun i ni. Chuvangin Isua chenna hmun reng reng chu Lal Isuan kei mi hmu chu Pa mi hmu a ni a ti a, chuvangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu pakhat a ni. Chuvangin kan zavaiin vawiinah Isua neitu tawh phawt chu he kan taksa vaivuta siam hi Pathian temple, Pathian chenna hmun, engvangin a thu a kan awm reng theihna turin nangmah leh keimah chhungah Pathian chu a awm a ni. Kan Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Ani hei hi unau ka zawt duh che. Pathian chenna hmun ni tawh reng si khan, Pathian awmna hmun ni tawh reng si khan, Isuan a chen, Pathianin a chenchilh tawh te, a fapa Isua hmangin nang leh kei min chenchilh tawh. Amah erawh chu Isua chenna Pathian chenna ni si hian engvangin nge Pathian thuah kan awm reng thin loh ni tih hi ngaihtuah ve ngai em? Hei hian ngaihtuah ti tam khawp mai. Pathian fa ni tawh. A fa duh tak te ni tawh. Fa nihna chang tawh ni si a, engvangin nge ama thu anga kan awm reng theih loh tih hi unau ka zawt duh che a ni. Pathian chenna hmun Isua chu nangmah leh keimah hian a awm reng tawh. Ani chuan Isua awm reng tawhna ni si hian engvangin nge kan thla a muan theih loh? Isua chenna ni tawh si hian engvangin nge unau i ngaihtuah ngai ang? Pathian thu kan zawm thei thin lo. Isua chenna ni tawh si hian engvangin nge Pathian thu hi zawm har kan tih? Isua chenna hmun Pathian tuna Isua neitu Isua chen chilh tawh ni si hian engvangin nge khawvel thil hian kan nun a tihbuai thin? Engvang nge tisa dan kan tih, tisa mizia kan tih hian kan nun hi a rawn tihbuai thin? I ngaihtuah ve ngai em? Kei hi hian ka nun min tihbuai khawp mai. Pathian fa ni tawh si, chhandam fa ni tawh si, Isua pai tawh si. Isua i nei chuan a tawk, chhandam i nih chuan a tawk, amar chu unau te u, kan piangthar tawh, nun kan nei tawh si hian engvangin nge kan thla muan thei lo, engvangin nge mi rel kan ban thei lo, engvangin nge khawvel khawvel chakna ten kan nun min hneh thin, engvangin nge tisa chakna ten min kan nun min hneh leh thin a, engvangin nge Pathian thuah kan awm reng thei lo, Isua kan nei ni lawm mi? I zawt ve ngai em? I buai ve thin em? Tunlai kan ram min tichhetu ber, kan Kristianna min tichhetu ber ni si nia ka hriat chu Pathian fa ni tawh, Pathian chenna ni tawh, Pathian keimahni a awm reng chung si hian serh leh sang pawh kan nei lo, tihreh pawh kan nei lo, dawt sawi pawh pawi kan ti lo, mahni hlawkna tur a nih chuan. Engmah sel leh sang kan nei tawh lo hi. Chuti chung chuan Pathian keimahni a awm reng tih hi kan sawi ve cham chi bawk sia. Unau, i awm reng tak tak em le? Pathianin zainah hian tunah hian a zawt che a ni. I awm reng em? A thu ah awm reng em? Pathian fa ni tawh si a, a thu a awm reng lo hi kan van tam em? Petek leh alawm le, aw lo ti sual leh alawm le, tun tumah hianin a ka rin lo puiin ka chhin a ur leh alawm le, a ni lo le, a ka tum loh deuhin ka insum thei lova kan ti leh thin. Ani Pathian chenna ni tawh si khan Isua keimah a awm reng rawh keini pawh nangmah nia kei pawh nangmah nia ka awm reng a ti ang Isua chu keimah nangmah khan a awm reng tawh chung si hian engati nge a thu hi kan zawm hleih thei lo ni tunah pawh hian thenkhat chu hmalam hun tur ngaihtuahin kan thlaphang a kan hlau a Thenkhat chuanin ei leh in tur kan hlau a, engtin nge kan zawn zel ang, engtin nge nun khawsak kan rel ang tiin kan hlau. Isua nei chung si hian hnathawh tur neih loh te hi kan hlau a, Isua nei chung si hian e unau kan thla hi a muang reng reng lo a, Isua nei chung si hian e kan rilru hi a hmun khat thei lo a, Isua nei chung si hian chumi zirtirna chumi zirtirna kan tia the pakhat leh pakhat kan indo thin a. Hei hi Isua neitute, Pathian chenna nei tawhtute awm dan tur a ni thei dawn em mi? Tih hi ka zawt che a ni. Tho leh Isua nun chu i ṭawm tawh teh meuh mai. Ṭhenkhat phei chu Kum 50 lai i ṭawm tawh te in awm ang a, ṭhenkhat chu kum 20, ṭhenkhat chu kum sawm, ṭhenkhat chu hmanni lawka Isua nun ṭawm, ṭhenkhat erawh chu aa thla hnih khat vel, ṭhenkhat erawh chu kum hnih khat vel chauh Isua nun ṭawmna Pathian chenna ka ni tih hria in ni maithei. Engpawh ni rawh se, Isua chenna ni tawh mai la, Isua ah hian a awm reng lo theih. A hnung zuitute pawh kha Isua'n a awm chilh nan mahse an hlau ve tho tho a nih kha. Marka bungli chang 35 atanga 41 kan en chuan zirtirte nen Isua chu lawng an chuang a, chu lawng an chuan mek lai chuanin Isua chu a lo muhil veng veng mai a, chutih lai mek chuan thlipui a rawn thleh a, tichuan thlipui chuan an lawng chu a rawn tipil dawn a. Isua chuan zingah an hnenah a awm teh meuh mai. Isua awm reng chung si khan zirtir 12 te chu an hlau a, tuia pil an an hlau a, an lawng kha tuia pil mai dawnin an hria. Isua lah chu a lo muhil veng veng mai si a. Isua chu lawng chhungah khan a awm tiraw? Unau, i ngaihtuah em? Isua kha zirtirte hnenah khan a awm lo a ni reng reng lo, thlarauin a awm lo, amah tak ngei a awm a nih kha. An mitin an hmu a ni. Amaherawh chu Isua awm reng chung si khan an hlau, an thla bar, an thi mai dawn. Nang leh kei pawh hi aw, Isua nei reng chung si hian, tunah hian Isua chenna, Isua ka nei tawh ti reng chung si hian i hlau ve thin tiraw? I mangang ve thin ni lo mi? I chawl theih lo kha i hriam. Tuna i chin tha lo, i habit tha lo, nangmah leh nangmah pawn a i in ngei em em, he ka thil chin hi chu a tha lo a ni i ti a, tha lo i ti em em, tunah pawh khan sim i duh kha, nangmah pawn i sim thei lo, Isua chenna i ni em? Aw ni, Isua nei chung si khan i thil chin pawh kha i tlansan thei chuang lo ni kha a ni tiraw? Tunah khan i ngaihtuah em? Isua chu Nangmah leh keimah hian a awm alawm. Zirtirte ang chiah khan Isua hnenah, zirtirte hnenah Isua awm ve tho. Mahse an hlau tho a ni. Tunah pawhin thenkhat chuanin, Aw, ka tlu leh palh ang, ka in leh palh ang a maw? A ni lo leh ngai ka awh leh palh ang a maw? A ni lo leh hma ka sawn thei dawn chuang lo. Kei chuanin, A, ringtu nun puitling lam hi nitin Isua, a, ka nunah hian mawi deuh deuh tur chuan ka tlin ngang lo. A engpawh ni seng Pathian thu a awm reng hi a theih loh tiin nangmah kha i buai ve ngai em? Unau, chanchin lawmawm tak ka hrilh duh che ni. He chanchin hi. Chanchin lawmawm a ni. Isua, Pathian thu a awm reng theih dan chu maw? Lal Isuan min lo hrilh a maw? Hei hi heti hian min lo hrilh asin. Chanchin lawmawm em em chu Isuan heti hian a sawi. Johana bung 14 chang 26 ah tin thlamuantu Thlarau Thianghlim Pa in ka hming a tir tura khan chu mi ngei chuan engkim a zirtir ang cheu a, in hnena ka sawi zawng zawng a hriat chhuah tir leng cheu a ti. Lal Isua tawngkam khan chhut chiang teh. Thlamuantu Thlarau Thianghlim in hnena a lo thlen chuan engkim Lal Isua min zirtir zawng zawng, chanchin tha bu pali a sawi zawng zawng, tirhkoh Paula ten an sawi zawng zawng, Petera tena an sawi zawng zawng, Johana te, Luka tena an sawi zawng zawng, Isua nungchang, Isua awmdan zawng zawng kha puitlin tir tur chuan Lal Isua'n eng nge min hnutchhiah? Thlamuantu Thlarau Thianghlim a ti. Hallelujah! Pathian hming fakin rawh se. Thlarau Thianghlim a ni aw sawi daih Lal Isua'n. Keini chu Isua kan tawp a, Isua kan tawp a, Isua kan neih chuan kan duh tawk a, Isua kan neih reng chung si hian kan thil tihsual, kan ui, kan dawt sawi, kan mi rel, kan khawvel chakna, kan khawvel thil duhna hi a chawlh chuan lo kha engvang nge Isua chauh khan a tawk lo, Thlarau Thianghlim i thlen a tul tawh. Isua tawngkam a nih chu. Unau, Isua tawngkam hi han ngaihtuah chiang teh. Isua'n, Keimah aiawh Thlarau Thianghlim a ti a nia, keimah aiawh. Johana bung 14 chang 18 ah, Fahrah in ka kalsan dawn lo chauh a, keimah aiawh Thlarau Thianghlim ka rawn tir dawn a ni a ti. Chuvangin, vana lawn chhoh dawn khan Isua'n zirtirte hnenah thuanhnut chhiah kha enge kan tih chuan, Tirhkohte thiltih bungkhat changriat kan chhiar chuan, Nimahsela, Thlarau Thianghlim in chungah a lo thleng a, thil tih theihna in la nei ang, a ti a ni. Khalaia Thlarau Thianghlim thil tih theihna a tih kha a huam zau viau a nia, unau. Thil tih theihna tih khan thenkhat chuanin dam lo tih dam nghal emaw, mitthi kaihthawh nghal emaw, A nih lo leh ramhuai va hnawh chhuah nghal tur a maw kan ti nghal ang tih kan ti a ni maithei. A dik lo ka ti miah lo, a dik teh meuh mai. Amaherawh chu chung zawng zawng rual chuanin heng hi theihnghilh suh. Thil tih theihna a tihah khan maw zanina kan han sawi ber chu Pathian thua kan awm reng a, Lal Isua'n ka thusawi zawng zawng a tihah khan Pathian thu zawm turin A thupek te zawm turin, min Isua min zirtirna te zawm turin khawvel dan kalsan a, khawvel chakna kalsan a, tisa chakna kalsan a, i habit tha lo, ka habit tha lo, i chin tha lo, ka chin tha lo, ka mi rel hrat lutuk, ka thin ur hrat lutuk, hemi mi ze tha lo tlansan tur chuan maw unau Lal Isua neih mai kha ni tawh lo a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen chauh a ni. Thlarau Thianghlim thil tih theihna i chan lo chuanin ngai i awh reng ang. Isua nei chung si khan i chawl lo vang a, Isua nei chung si khan i thla muang lo vang a, Isua nei chung si khan e i habit tha lo zawng zawng kha i tlansan thei dawn zawng. Ui ka nun ka ning lutuk, ui thi mai ka duh, ui khawvel hi ka kham tawh, ui khawvel a awm hi ka peih tawh lo i tianga nangmah leh nangpa pawh i ning thin ang, i ning thin tiraw? Thil dang a ni lo. Tunah hian chanchin lawmawm em em chu maw? Lal Isuan a min tiam Thlarau Thianghlim hi lo hmelhriat nawn leh teh aw. Thlarau Thianghlim Tunah hian Thlarau Thianghlim thil tih theihna i chan chuan maw unau vawiinah hian maw tuna i nin zawng zawng i hneh theih loh i tih zawng zawng Pathian thuai i awm reng theih lohna zawng zawng kha Thlarau Thianghlim in a tanpui te chuan i tan lak tul lo i tih chiam pawh tul lo Thlarau Thianghlim tanpui nan i zawm mai dawn. Hallelujah! Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvang alawm Lal Isuan khalaia keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang tih kha Lal Isuan khalai kha Johana bung 15 a nia. Mahse Johana bung 14 ah chuanin Thlarau Thianghlim thu kha Lal Isuan a sawi a nia. A thu a kan awm reng, a thu sawi zawng zawng, min zirtir zawng zawng hre hre chhuak vek thei tur chuan Thlarau Thianghlim keimah aiawh tanpuitu Johana bung 14 chang 26 kha thlamuantu Thlarau Thianghlim tih kha dek Bible ah chuan Parakletos a ti kher kher a, chumi awmzia chu tanpuitu, puibawmtu, zirtirtu, kawnghruaitu, kawhhmuhtu tihna a ni a. Chuvangin Isua aiawh Thlarau Thianghlim a tanpui che chuanin tuna mi zawng zawng kan zawm thei lo te, harsa kan ti em em te hi Thlarau Thianghlim tanpuina in kan zawm thei dawn. Chuvangin Galatia bunga chang sawmparuk kha michina ka rawn chhiar kha, Thlarauah awm rawh u tichuan tisa chakna te in zawm dawn lo nia tih kha Mizo Bible ah tikhan a ziak a, Amplifier Bible ka va en chhin a unau. Amplifier Bible i neih chuan emaw i i phone ah te a awm a nih chuan lo a app kha lo download la, lo chhiar ve ngat rawh. Amplifier Bible ah khan Galatia bunga chang sawmruk kha Thlarau a awm rawh u a ti mai lo. Thlarau a tih ah khan Thlarau tih hma khan Holy Spirit a ti. Mizo tawnga kan kan letling dawn nih chuan Thlarau Thianghlim ah awm rawh u tihna a ni. Thlarau Thianghlim ah awm reng rawh u tichuan a hnungah eng nge tisa chakna te in zawm dawn lo nia tih chuan Pathian thu lo keimahni min ti bawlhhlawhtu zawng zawng zawm loh dan chhung lam leh pawn lama min ti bawlhhlawhtu zawng zawng Thian Thianghlima tlansan theitu chu Thlarau Thianghlima awm reng a ni. Isua chauh a ni tawh lo. Thlarau Thianghlim Hallelujah! A van lo fiah em? Tedim Bible te i chhiar thiam chuan Tedim Bible ah te khan lo en rawh. Tedim Bible ah chuan kha siang tho daihna a ti tawp. Thlarau Thianghlim in a a sawi tawp. Mizo Bible ah te Kawl Bible ah te a fiah tawk lo a ni. Chuvangin Amplifier Bible hi ka duh khawp mai a tunlai hemi hmang hian Lalpan min be nasa. Unau hei hi kan lo hmelhriat hetiang zawng hian kan lo inzirtir lo a, version dangte han chhiar ve takah chuanin a lo fiah uar uar mai hi a lo nia. Rawng bungria chang 13 kha lo en leh mah la. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Nimahsela tisa taksa thil tih te chu thlaraua in tihhlum thin chuan in nung ang tih kha nia. Amplifier Bible ah chuan Engtin nge a tih tih chuan Thlarau Thianghlima in tisa thil tih te chu, taksa thil tih te chu Thlarau Thianghlima in tih hlum thin chuan a ti kher kher. Thlarau a ti lo. Thlarau a nih chuan Isua neihah khan a tawp ang a, Isua neihah khan a tawp ang a. Kan Thlarau in Isua nun a tawm tawh, tuna ka nung hi kei ka ni tawh lo, keimah Isua a awm tawh tih ah khan i tawp ang a, a ni lo. Thlarau Thianghlim tanpuina in tisa dan kha hneh thei a ni. Pathian hming fawm rawh se. Chuvangin Bible ngeiin tisa thil tih te chu Thlarau Thianghlima in tihhlum thin chuan in nung a, tichuanin Thlarau Thianghlim a inchawimawi dawn lo. Nangmah leh keimah kal tlangin Thlarau Thianghlim chuan Isua a rawn chawimawi dawn. Hallelujah! Chu chu Pathian thil tum a ni. Nangmah chawimawi tum lo, Isua Krista chawimawina tur chuan Thlarau Thianghlimin hna a thawk thin tih hi unau ka hrilh leh duh che a ni. Chuvangin Kan ram hian he Thlarau Thianghlim chungchang hi hmelhriat ta ila. Ani chuan tunah khan nangmah khan Thlarau Thianghlim chenna hmun a ni tih ka hrilh duh che a. Korin pakhatna bungruk chang 13 kan chhiar chuan Korin pakhatna bungruk chang sawmpakua ah in taksa chu Pathian hnen atanga in dawn Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem mi? Chuvangin, keini chu Thlarau Thianghlim in kan ni tawh. Isua'n keimah aiawh Thlarau Thianghlim ka peng cho a ti a, tunah khan Thlarau Thianghlim chenchilh kan ni tawh a. Timothea pahnihna bung kha chang 14 ah thil tha in hnena kawltir a awm a kha Kan chhunga Thlarau Thianghlim awm hian vawng tha rawh se. Efesi bungkhat chang 13, Nangni pawh amah chuan inchhandamna chanchin tha thutak chu in ngaihthlak a, rin pawh in rin hnuin Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiah in, chuvangin i pian thar rual, nun i nei rual khan Thlarau Thianghlim chhinchhiah pek nghal i ni a, Thlarau Thianghlim chenna kan ni a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim chenna ni si, Thlarau Thianghlim awmna ni si, he Thlarau Thianghlim hian kan nunah hian thuneihna hi a lo nei khan lutuk a, chuvangin Pathian thu-ah kan awm reng thei thin lo a ni. Thil tha chu kan kawl tawh lawm. Tirhkoh Paula'n Timothe hnenah, Timothe, thil tha i hnenah kawl tir a awm a ti. Nang leh kei pawh hi thil tha, eng thil tha maw? Isua hi thil tha a ni a. Isua hi ro tha ber a ni a, Isua i neih leh ka neih hi ro tha ber, ro dang zawng zawng aia tha ber a ni. Isua hnenah hian engkim a awm vek a, amaherawhchu chu chu nang leh kei chuan chu chu engtin nge kan vawn ang tih chuan Thlarau Thianghlim hian vawng tha rawh a ti a, Thlarau Thianghlim min tanpui nan kan thil tha neih Isua kha kan hmang thei. Hallelujah! Amaherawhchu Thlarau Thianghlim a tanpui lo che chuanin unau i hmang tak tak thei lo. Thlarau Thianghlim in a chenchilh tawh che tihah khan lawm suh. Thlarau Thianghlim in nangmah khan thuneihna chang em? Nangmah khan hmun a awm em? Thlarau Thianghlim in nangmah a kal tlang che em tih kha inzawt rawh. Thlarau Thianghlim in a kal tlang lo a, Thlarau Thianghlim in nangmah thuneihna a chang lo nih chuan Pathian thuah i awm reng dawn lo tihna a ni. Unau vawiinah hian Thlarau Thianghlim chenna ni tawh si hian e, Thlarau Thianghlim awmpuina chang tawh si hian mi tam tak chuanin Thlarau Thianghlim hian kan nunah hian thu hi a lo nei khat em alawm. Thlarau Thianghlim hian i nunah hian thu a sawi khat lutuk. Person a nih kha duh a nei, hriatna a nei, phurna a nei, chak zawng a nei, sawi duh a nei. Pe ve la, be ve la, i be khat lutuk alawm. He thu hi tiang kan sawi fiah dawn teh. Doctor Yonggi chu a test na mani hi ropui ka ti. Rawng ka bawl laiin ka rawn bawl tan tirin Billy Graham-a Graham-a anga evangelist ropui nih ka tum a, nitin chanchin tha puang darin ka feh chhuak thin a, Pathianin nupui tha tak mai min pe a, ka nupui nen chuan kan hlim em em mai a, in tha tak ka nei a, ei in tur tha tak ka pe a, Tichuan, kei chanchin tha puangdarin ka feh chhuak thin a, Billy Graham-a ang nih ka tum a ni. Ka ngaisang a, he pa ang hian rawngbawltu lar nih ka tum ve hrim hrim a. Amaherawhchu chutianga rawngbawla ka chhuah reng takah chuan kan inneih a rei lo te ah ka thiannu chu a thin a lo ur a, a nu leh a pa Ka pi zawn leh ka pu zawn chu a ko a. Tichuan ka pi zawn leh ka pu zawn chuan min rawn phone a, ka inah an rawn kal a, Hei, eng pawh ni sela, Yonggi chu in nu hi a lawm lo a, chuvangin inthen a rawt a ni. Engtin nge kan tih dawn kan hre lo. Enge a chhan? Yonggi chua chuan a pi zawn leh a pu zawn hnenah chuan, I, in tha tak awmna tur ka ngaihtuah sak a, ei leh in tur tha tak ka pe a, Enge tlakchham awm a? Engkim mai ka ngaihtuah sak vek alawm. Pa ang takin hna ka thawk alawm. Enge ka fel lohna awm a? Kan inthenna tur chhan ka hre lo, a ti a. Amaherawh chu a ni Pathian hnena tawngtai Yonggi chu chu Pathian hnena tawngtai chuan Pathian nen hrilh a. Yonggi chu Chanchin tha puang tarin nitin i feh a tha. Amaherawh chu i nupui tan khan hun i pe ngai lo lutuk a, i nupui khan in chhungkua, in inchhungah hlimna nei lo, lawmna tak tak nangmah a nei lo. Chuvangin eng ang pawn ei leh in tur te, awmna in tha te, a mamawh tur engkim tihsak thei mah la, in nun a mamawh chu nangmah kha a mamawh che. Hun pe rawh. Chuta tang chuan Pathian min hrilh a, ka lawm lutuk. Kan nu hnenah ka hrilh a, Nu ber, lo kal rawh. Kar khatah ni khat hun ka pe dawn che. Eng ni ngei duh? Ka ti a, kan nu chuan thaw tan a ti a. Ani chuan thaw tan ni apiang, thaw tan zing ka thaw tang a, zan kan mu thlengin i ta vek a ni. I duh a hmun hmunah kan kal ang a, i thu thuin ka awm dawn. I duh duh ka ti pui ang che ka ti a. Kan nu chu le chuta tang chuanin Thawhṭan ni lo thlen tawh chuanin bazar min kalpui thul, shopping mall ah min kalpui thul, a ni lo leh park ah kan kal a, a ni lo leh eh intihhlimna ah kan va kal a, nula leh tlangval ang mai hian kan intihhlim a. A chang chuanin ka Pathian thusawi nen khan mil lo ka ti a, ka peih lo dawn ṭhin. Ka ṭhiannu chuan, Hei, vawiin chu ka ta, ka thuneihna i ni, i thu i nei lo, Min ti thin a, chu veleh aw ni tak maw ka ti a, kan nu thu thu in ka awm ta. A hlim em em mai a, chuta tang chuan kan chhungkua hi Lalpan mal min sawm thar leh a, chuvangin hei ka hrilh duh che a ni a ti. Yongki chuan, Eng ang pawn rawngbawlna, eng ang pawn Pathian thu a tui mah la, eng ang pawn Pathian mi ni mah la, in chhungkua in hlim loh chuan i fail tho dawn tho tho tih hi Yongki chuan a thupui a ni. Chuta tang chuan Thlarau Thianghlim Pathian min hmelhriat tir ta. Aw Thlarau Thianghlim hi person angin duh a nei. Kan nupui ang chiah khan ka nupui kha hun ka lo pet khan lutuk a kan chhungkua nuam a ti lo. Chutiang chiah chuan nangmah leh keimah chhungah Thlarau Thianghlim hi kan pai a. Keini chuan kan be ngai lo. Aw Thlarau Thianghlim thu rawn sawi rawh. I duh angin min hruai ve rawh. Aw ka nunah hian lalna rawn chang rawh. Nangmah ta ka ni te kan ti khan lutuk a. Keini chu Thlarau Thianghlim eng atan nge kan hman dawn ni? I hmang khat lutuk a niang. Chuvangin unau ka sawm duh che, Thlarau Thianghlima i awm reng loh chuan, Thlarau Thianghlimin nangmah leh keimah min kal tlang loh chuan Isua neih ringawt hianin maw Pathian thu hi a zawm ringawt thei lo a nia. Isua aiawh Thlarau Thianghlim i mamawh a nia. Isua'n keimah aiawh Thlarau Thianghlimin engkim a zirtir ang chauh. Amah Lal Isua ngeiin min hrilh a ni. Chuvangin Thessalonika pakhatna bunga chang 19 ah chuan hetian a sawi a, Ka van duh tak em? Thlarau chu ti mit su a ti a ni. Thessalonika pakhatna bunga chang 19 kha lo chhiar la, Thlarau chu ti mit su. Amplifier Bible ah han sawi leh ta ila, helai hi Amplifier Bible ah chuan Do not quench a ti kher kher, the Holy Spirit a ti. Do not quench the Holy Spirit. Helaia Thlarau Thianghlim amplifier in timit suh. Thlarau Thianghlim chu timit suh. Mizo Bible ah chuan Thlarau timit suh. Amplifier Bible ah chuan Thlarau Thianghlim timit suh. Khuakhir suh. Tidai suh, tireh suh. A ti kher kher. A rawn hrilhfiah khawp mai a. Tedim Bible ah ka va en leh Tedim Bible ah chuanin kha siang tho tiin a dah tawp. Thlarau Thianghlim tiin a dah. Keini ho hi engvang nge ringtu nunah hma kan sawn theih loh? Engvang nge puitling kawng kan zawh theih loh a kan sawng nawi reng? Chawrum ei tawh tur si hian engati nge hnute hne lai? Chawrum kan ei theih loh. Hnute hne lai reng, ngai kan awh reng. Thil dang a ni lo, unau. Thlarau Thianghlim hi kan lo hmelhriat tlem em a. Thlarau Thianghlim hi hna thawk thei lovin, Thlarau Thianghlim khuahkhirhin, Thlarau Thianghlim thuneihna pe loin, keimahniah Thlarau Thianghlim awm si khan Thlarau Thianghlim che thei loin kan siam a, chuvangin kan ringtu nun hi hmalam kan pan thei lo, kan sawngnawi thei lo. Kan sawngnawi thin a ni. Kan puitling thei lo a ni. Chuvai Lal Isuan, Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmah nia ka awm reng ang. Pathian thu a awm reng i tum a, Pathian thu anga ke pen tak tak i duh a, Isua nun ṭawm tak tak i duh a, Isua nitin a hmaia mawi deuh deuh a, Isua nun ṭawm a mawi deuh deuh i tum a, i duh tak tak a nih chuan Thlarau Thianghlimah i awm reng a ṭul a ni. Thlarau Thianghlimah i awm reng a ṭul a ni. Chutianga Thlarau Thianghlimin a kal tlang che chuan maw unau, i ṭan lak vak pawh hi a ṭul dawn lo. Aw, engtik lai nge ka lo hneh le? E, tunah chuan ka lo insum thei ta. Ka thinur hi engtik lai nge ka lo sim? Ka taksa min ti bawlhhlawhtu hi engtik lai nge ka lo tlansan? Ka chhungril nun ka rilru bawlhhlawh lutuk, khakna zung te, tohna te, anna te hi engtik lai nge ka lo tlansan tih hre loin i hriat loh hlan khan Thlarau Thianghlimin a tanpui deng cheng a, Thlarau Thianghlimin a hnehsak ang cheng a, tichuan nangmah khan thlamuanna a lo thleng ang a, nangmah khan hlimna a lo thleng ang a, nangmah khan remna, mi i rem thei lo zawng zawng hi Thlarau Thianghlim a tanpui chuan maw i rem chak in i khat ang a. Unau, i hmalam hun tura i lungkham em em, engtin nge ka ei anga, engtin nge ka sin anga, engtin nge ka khawsak ang i tih i lungkham em em kha maw? Thlarau Thianghlimin a tanpui te chuan maw vision a peng cheng a, ke pen dan tur a hrilh ang cheng a, thil tih tur a hrilh ang cheng a, Isua neih mai kha ni tawh lo, Thlarau Thianghlim zarah Isua thil tih theihna kha i hmang tawh dawn a nih chu. Chutiang mi chu lawm Lalpan tunah hian a zawn ni. Chuvangin thlamuan thlamuang Lal Isuan lo kal ula, nangni thawkrim leh phur leh phur ang zawng ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang cho tih kha amah a i chawlh theihna atan chuan Thlarau Thianghlim i mamawh a ni. Thlarau Thianghlim pawl tharna, Thlarau Thianghlim hmun kian rawh, Thlarau Thianghlim min tanpui rawh, Thlarau Thianghlim ka mamawh che nia, vawiin pawh hi nangmah telun ka nung zo leh dawn lo, Welcome Holy Spirit ti rawh, a hun tawh. Hetiang reng chuan engtikah mah hmai kan sawn dawn lo. Ente che kan Zofate khawvel hi chumi thenkhatin chumi zirtirna, chumi thenkhatin chumi zirtirna, a kei chu hepa zirtirna ka ei lo, thenkhat lahin he nu zirtirna hi ka ei lo an tia, engati nge Zirtir hmasa te kha pindan chung nungah an awm a, Thlarau Thianghlim a ro thleng a, rilru hmun khat, ngaihtuahna hmun khat, tum hmun khat. An neih an inṭawm a nih kha. Engatinge keini ve lem si, vawiina ringtute hian nun hmun khat, rilru hmun khat, tum hmun khat kan nei theih loh. Isua nei theuh theuh si hian kan thusawi duh zawng te, Isua nei theuh theuh si hian kan kan tui zawng te a va han inang lo theih hlawm ve le. A thenin serh leh sang an ngah em em a, a thenin serh leh sang an nei lo va. A thenin Isua nei si hian aw kan duh duh kan ti a. Enge chu chu kan saltanna maw thil dang a ni lo. Isua aiawhtu Thlarau Thianghlim kan hmelhriat tlem lutuk a, Thlarau Thianghlima kan awm reng loh vang a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan awm reng chuanin kan rilru hi hmun khatah, baptisma hmun khat, rinna hmun khat, tum hmun khatah min hruai ang a. Thlarau Thianghlima kan awm reng chuan Isua nun kan ṭawm za ang a. Thlarau Thianghlima kan awm rem chuan remna te a thleng ang a. Thlarau Thianghlima kan awm reng chuan insum theihna a lo thleng ang a. Thlarau Thianghlima kan awm reng chuanin unau thinurna zawng zawng i ze nghet a chin that lo zawng zawng kha Thlarau Thianghlim chuan nang leh kei hi min hnehsak dawn a ni. Chuvangin Pathian thua awm reng theih dan chu Isua i hneih tawh hnu khan Isua aiawh Thlarau Thianghlimin i awm reng a tul a ni. Thlarau Thianghlima i awm reng loh chuan i nun a chau anga, i beidawng anga, i thla muang dawn lo a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim pawl tharna te, zirtirna duhawm tak leh Thlarau Thianghlim ka sawm a che, Thlarau Thianghlim min pawl thar rawh kan tih thin chuan min tanpui dawn a ni. Lalpan ngaithlatu in zavaiin a tharin malsawm theuh cheu rawh se.